chanchin tha marka ziak bungkwa tin ama vekin an hmena ti takme vin ka ti acheu heta ding hawa then te hi pathian ram thil ti theina nena lo thleng an hu ma lo chuan thina tem top lo tur an om ati a tin niruk achina chuan isuan paterate zokopate johanate chu ashwaya ashangin tlang sang taka anma ani chau akal chho puya anma a chuan amel omzia chu alo dang lamta a ti chuan asil fen te chu leya puan sa tu reng rengin an suk var thei lo hiala var hlakin alo te tasula tin Eliza le Mausia chu an hmena an ron in lara isuanen anin behawa tin patera chuan isua abia a arabi kanta heta om hi a tha e bok te pathum kan kho ange itan pakhat Mausia tan pakhat Eliza tan pakhat ati a an hlau em awangin soitur a hlei po an hre lowa tin an ma ni hlia in chhum alo zing ta a tin chhuma chuan o alo chuaka hei hi ka fapa du tak ani ama thu ngai ro u ati a tin an han en vel thuaya an ma ni hena isua chau lo chu tu ma an hutalowa tin tlanga ta chu an chuklain mishing fapa me thizinga ta a thole nuwa chau lo chuan an thil mu te chu tu ma shil lo tu ati tata ti chuan chu thu chu an vong renga mithizinga ta a thole chu engti na nge niang ti in anin zo thina tin anin anhena engti zia le khaziak tu ten Eliza alo kalma saturani tinge anni ti in an zota tin ani chuan an hmena Eliza chu alo kalma sadon renga engkim asiam thadon ani thil tam tak tuarin mi musitin a om turani ti mishing fapa chanchin engtizia ziak nge anni nima sela kashila chu Eliza chu alo kal to reng ani tin a chanchin an ziak ang ngei khan achunga an du in an ti to reng boka ati a tin zirtir te men an zuk thanin an vela mi pui tam tak le lekhaziak tu ten an lo hial lai azut mua tin mi pui zong zong chuan ama an hu vele chuan mak an ti hle a hmena an tlan hnala chubai an vabuk hloma tin ani chuan an hmena ani ho nen hian eng thuwa nge inin hnial ti in azota tin mi pui zinga mi pakhatin a hmena zirtir tu ka fapa ramhoi tong thei lo pai chu I hmena karon hruaya aman na pianga atitlu vak thina ti chuan achil phuan te atla a ha te thiala a cher tel tel thina ti chuan izirtir te hi no chuak turin ka ti a an thei si lawa ti in a changa tin ani chuan an hmena chuan rin na nei lo tu engchen nge in hmena ka omanga engchen nge ka ngei theiang chu ama chu ka hmena ron hruai ro ti in a changa tin ama chu isua hmena an ron hruaya tin ramhuai chuan ani chu a hmu vele naupang chu nasa takin a soi satang hala ti chuan leya atlua chilpuan fa zoi zoin atal to ora tin ani chuan apa hmena hetianga alo om tran na hi engchen nge ni to ti in azota ani chuan ano panlai ta to ani ti chuan ama ti boral turin voitam tak maya te tuya te po anam thuto a nima sila nangin engemaw ti tala iti thei chuan mi khongai la mi puyang che ati a tin isuan a hmena I thei chuan a mo ringtu tan chuan engkim ti thei ani asin ati a ti chuan naupang pa chuan karinge karin helna hian mi puyang che ti in a au chuak tang hala tin isuan mi pui lo tlan khom mek a hmuin
ramhuai bolho chu a hawa a hena nang ramhuai tong thei lo le bengong thu ka pe che a chunga ta lo chuak la lut le to su ati a ti chuan a au chuaka nasataka a soi sak zo in a lo chuak ta a tin naupang chu thi ang mai in a lo om ta a chuti chuan mitam zawk chuan a thi ani an ti a isua ero chuan a kut a chela a kai thawa tin a lo tho ta mai a tin isua chu ina avalu chuan a zirtir ten enga tinge kainin kan ho chhuat thei lo le ti in fian riala an zota tin ani chuan an hena hetiang hi tong trai chau lo chuan engtin ma a chuak thei lo ati a tin chuta ta chu an kal chuaka galri ram chu an kal tlanga tuma hriat a du lova a zirtir ta hena mihring fapa hi mihring te kuta man tirin a om tur ani a an ti hlum bawk anga tin an ti hlum hnu ni thuma china a tho le ang ti in a lo soi to si a nima sila a thu soi chu angaina an hrilowa ama la chu an zot ngam si lova tin kapernu khua chu an lo thlenga tin in chunga chuan an om lain an hena konga khan eng thuwa nge in hial le ti in azota nima sila konga chuan kan zinga tunge ro pui berang tia an lo in hial to awangin an ngoi terenga tin ani chu a thuwa som pahi te chu a kawa an hena tu puin masabel ni adu chuan mi zong zong aya na hnung bera a om tur ani a mi zong zong rongbol tuwa om bok tur ani ati a tin naupang te akaya an zinga adin tira tin alo ko a an hena tu po kamhinga wanga hetiang naupang te pakhat po loma piang chu keima milom ani ang tu po keimi loma piang chu keimi lom an ni lowanga mitir tu lom an ni zokang ati a zohana chuan an hena zirtir tu emo I hminga ram huai te hnot chuak kan hmua mizui ve lo awangin kan khapta sin le ati a isua ero chuan khap to su tuma kamhinga thil mak te sia mi soi chenghal thei an om lo ani tu po min do dal lo chu kan lama tang an ni sia tu po krista mi in ni awanga tuino khat in tur pe apiang chu chu ti tak me win ka shil a chu alo man tur chu achan top lowang tin tu po heng ring tu mi te te zinga pakhat po titlu apiang chu an hnonga buro som na lung lian pui or tirin tuifin ria ta thlak sela an tan a thazok turani tin ikutin ati luk che chuan tan mai ro kut pahni na ya gehena a mei mit theilawa kal ai chuan piang suala nun a lu itan a thazoke tin ike in ati luk che chuan tan mai ro ke pahni na ya gehena a pei ai chuan ke baya nun na a lu itan a thazoke tin imitin ati luk che chuan her chuak mai ro mit king ni na ya gehena an lung thi ngai lo na le mei mi lo na a pei ai chuan mit king khat na ya pathian rama lu itan a thazoke mitin maya alin an omdon sia chi hi a tha nima sela chi po hi adak to chuan engin nge anti al le ang nangma ni nge ya chi nei ula in ngei ro u ati a chanchin tha marka ziak bung som tin athawa chuta tang chuan judai rama le jordan rala akalta a tin mipui ho te chu a hena an ron in khom le a ti chuan ati dan pa nga in alo zirtir le a tin frisai chen khat a hena an lo kala ama fianan mi in nupui mak athiangem ti in an zota tin ani chuan an hena
Mausian eng tin nge thu apek che u ti in a changa. Tin an ni chuan Mausia chuan in mak na le kha ziak in mak a phal thin ani an ti a. Nima sila isuan an hmena in thin lung khau awangin a sin chu thupek chu azia sak chu ni. Nima sila leilung pian tir atang chuan an ni chu meichia le mipa a asiam ani. Chumi awang chuan mipa in anu le apa akal sananga anupui avuanang. Ti chuan an panhi chuan ti sapum khat an lo ni to ang. Chu ti chuan panhi an ni to lova ti sapum khat an ni to zok ani. Chu ti chuan pathianin azom to chu mishingin chen su se ati a. Tin ina chuan azir tirte chuan chung thu chu ama an zot le a. Tin ani chuan an hmena tu po anupui maa midang nei apiang chuan anupui chu a uire san ani. Ani po chuan a pasal a thena midang an nei chuan a uire ani bok ati a. Tin ade atan an hmena naupang te te an ron suaya. Tin zirtir te chuan an lau hawa nima sila isuan chu chu a mu in alung ni lau ema. Zirtir te hau hmena chuan naupang te te ka hmena hankal tirula nar su pathian ram chu hetiang mi te ta ani siya. Ti tak me vin ka shil a chu tu po pathian ram chu naupang te in alo manga lom lawa piang a chunga an lup top lawang ati a. Tin an ma ni chu alo ko a an chunga akut ngatin mal asom sakta a. Tin kaltura a chua lain mi pakhat alama alautlana ama a thing thi a anhena zirtir tu tha chatuana nunna ka chan theina engtin nge ka ti ang ti in azota tin isuan anhena enga ti nge tha miti mi pakhat chau lo chu tuma tha an lo chu chu pathian ani thupek te chu isya alom tual that su uire su rusu do tin hek su bum su inu le ipa choi moiro ti te hi ati a. Tin ani chuan an hena zirtir tu chung thu zong zong chu kanau pantet ata ka zom thin ati a. Tin isuan ama chu a ena a mangai ta a an hena kong khat ilaba ke kala inei apiang shalla patsia te hena pero chuti chuan vana rau ineyang tin lokalla mizuyang che ati a. Ama ero chu chung thu chunga chuan a mel alo dur takhupa lungai takin akal bauta a sumtam tak nei ani awangin tin isuan a en vela azirtir te hena chuan sum nga te chu pathian rama lu avahar sadon em ati a. Tin azirtir te chuan athu soi chu mak an ti hle a. Isua ero chuan a chang le a an hmena nau tu u sum ring te tan pathian rama lu avahar sa thin em. Mi hausa pathian rama lu ayin sokong sei siaw benga lu tlang a olzok ati a. Tin an ni chuan mak an tin sa ema an hmena an ni le tunge chandam ni thei ang le an ti a. Isuan an ni chu a ena chu chu mishing tan ti rual ani lova pathian tan ero chuan ti rual lo ani lo pathian nen chuan engkim ti thei ani sia ati a. Veteran an hmena ngai te keinin engkim kalsanin kanzui ta chia ti in a han soi chana. Isua chuan ti tak me vin ka shila chu tu po keima awang le chanchin tha awanga in emo unau pa te emo parnu te emo nu emo pa emo fa te emo ram te emo kalsan to phot chu tundam chung la la hian in te unau pa te farnu te nu te fa te
ramte a le za in ti du da na ta nen mulo tur tu ma an lo hun lo la thleng tura chatua na nun na nen ni ma sila mitam tak ma sabera te chu nhung bera an la omanga nhung ber te po ma sabera an la omang atia tin Jerusalem khua chho turin konga an oma isua chuan an ma ashwaya an ni chuan mak an ti hle a aron zui tu te chuan an hlawa tin ani chuan som pahi te chu ashwai sang le a ngai te u Jerusalem khua a kan chho don hi mishing fapa hi puithiam lel te le khaziak tu te hna man tirin a om don ani tin an ni chuan thi turin achunga thu an ti tlu anga zentel te hna an pe ang tin an ni chuan noiza siam nan an hmanganga chil an chhak anga an bua anga an ti humang tin ni thum china a tho le ang ti in achunga thil lo thleng tur te chu an hna a shilta a tin Zebediah fapa Zakopa le Johana chuan ani chu an ron hnaya a hna zirtir tu I hna kan dil tur a piang che chu imi ti sak kan du e an ti a tin ani chuan an hna intan enge ti sak chi u ila in du le a ti a tin an ni chuan a hna I ro puina chuan I ding lama pakhat I vei lama pakhat min thut ti rang che an ti a isua ero chuan an hna in dil chu in shelo ani kanau in tur chu in thayem ni ka baptisma chan tur po in chang thayem ni ati a tin an ni chuan an hna thaye an ti a tin isuan an hna kanau in tur chu in inanga ka baptisma chan tur po chu in chang ve ang nima sila kading lama emo ka vei lama emo a thut tur thu chu kaya pek tur ani lawa an bua sei sakate tan ani zokang ati a tin som te chuan chu an lo hriatin Zakopa le Johana chunga chuan an lung nin ta lo em a isua ero chuan an ni ho chu akawa an hna zentel te chunga rorel tua an ruat te chu an chunga an lal em thina an milian te chuan an chunga thu an nei em bok thin ti in hria nima sela nangni zinga zong chutiang ani lawang tupo in zinga milian ni du apiang chu in rongbol tua a om zok turani tupo in zinga masaber ni du apiang chu mi zong chia loa a om bok turani mishing papa meu po rongbol saka om turin alokal lawa rongbol turle mitam taklan nana anun pezok turin alokal ani si ati a tin zirkau khwa an lo thlenga tin isua chu zirkau atang chuan a zirtir tele mi puitam taknen a chhuah lain putdo middel timaya fapa bartimaya chu kongsira alo thua tin Nazareth Isu ani ti a hriat vele Isu Davida fapa mikhongai ro ti in a auta a tin mitam takin ngoi turin an hawa nima sela ani chu Davida fapa mikhongai ro ti in a au zual sowa tin Isua chu adinga ama chu han kaute u ati a tin middel chu an kawa a hna chuan thlamuang takin omla thoro a kawache an ti a tin ani chuan apuan apaya azuang thawa isua hna chuan akalta a tin isuan ama chu alo bia a ichunga engtia ka ti nge idu ati a tin middel chuan a hna raboni mu thei ka du ati a tin isuan a hna kaltoro irin na hi idam pui ani e ati a ti chuan a mu thei ta hala kalkonga chuan isua azuita a chanchin tha marka ziak bung som pakhat
tin Jerusalem khua an thlen dawna Olive tlanga Bethphage le Bethany khokiang an thlenin a zirtir te zinga mi pahnih a tira an hnena in mazon khua a sawn vakalta ula tin in lu tirin sabengtung no thlun tuma la chuan ngai lo na in va hmu mayang chu phel ula han kai ro u tin tu po in kha enga nge in ti an ti chu chuan lalpan adu ani heta aronda tir le thuayange tiang chu atia tin an kalta a kothlera kongkhar pon lama sabengtung no thlun an va hmuwa tin chu an phelta a tin chuta ding tu te emo chuan an hnena sabengtung no kha enga nge in phel an ti a tin an ni chuan isua soi ang tak khan an hnena an soya ti chuan an kal an phalta a tin sabengtung no chu isua hnena an ron kaya achunga chuan an puante an pha a ti chuan achunga achuang ta a tin mitam takin kalkonga chuan an puan an pha a midangin lawami cholsa tin an pha boka tin ahmalama kaltele ahnunglama ronzui te chuan osana lelpa hminga local chu fakin omro se ramlo thleng tur kanpa davida ram chu choimoin omro se chungnung bera khian hosana ti in an awwa tin Jerusalem khua a pathian biak ina chuan avaluta tin engkim a envel zo chuan tlailam alo nita a chuaka som pahnih tenen Bethania an kalta a tin atuka chuan Bethany atanga a chhuah hnu in aril alo tram ta a tin theipui kung hna nei hlataka a han hmua ara ka hmuda lomo ti in avakala tin avathlen chuan a hna chauh lo chu engma a hmulova theipui ra hun ani lo renga ti chuan isuan thing chu a bia a tuna china kumkhua in ilaka tuman ra ei to su se atia azirtir ta chuan chu an hria a tin Jerusalem khua chu an thlenga pathian biak ina chuan avaluta biak ina englo zuar tu tele leitu te chu a hnot chuak ta a tangka thleng tu ho do kan tele thu ro zuar ho thutpa te po chu anam thluk sak boka tin pathian biak ina chuan tuma in bungrua an kentlang a phal talo boka tin an hnena chuan ka in chu nam tin tan tong trai na in an ti ang ti ziak ani lovem ni nang ni ero chuan suamhang te pu ka in siam zok hi ti in azir tir ta a tin puithiam lal tale lekhaziak tu te chuan chu an hria a ama an hlo awangin mipui zong chuan azir tir na chu mak an ti hle si a tin tlai lama pianga khopui ata chu akal chuak thina tin zinga an kalpa in theipui kung chu azuk thlenga thi zo vekin an muta a ti chuan veteran alo she chuak le a hnena chuan rabi ente theipui kung an chia ilo kha athi zota ati a tin isuan an hnena pathian ring ro ti takme vin ka shel a chu tu po he tlang hnena hian lo in son la tuifin riata lo in peiro tia aril ruwa ring hlel lova a soi chu alo thleng nge yang ti ring a piangin an soi ang a piang chu an hmuang chu wangin ka ti a chu engkim in tong traya in di la piang chu muto a in ngai ula ti chuan in hmuang tin tong traya in din hun a piangin tu chunga po thupoi engemaw in nei chuan ngai dam ro in pa wana mi po in bo chian na te chu angai dam thei na tur chu in ati a achanga tin Jerusalem khua chu an thleng le a tin pathian biak ina a len lain puithiam lal hote
lekaziak tu hote upa hote chu a hnena an lo kala a hnena chuan tu thu in nge heng thil hi iti heng thil hi ti turin tu in nge thu pe che an ti a tin isuan an hnena keipu in thu kam khat ka zot ve ang chu mi chang ula ti chuan tu thu in nge heng thil hi ka ti ka hrilang chu Johana baptisma kha vana mi thu nge mishing thu mi chang ro u ati a tin anin ngai to a vana mi thu kan ti chuan enga nge a thu in oi lo le min ti si anga mishing thu kan ti emo chu niang an ti a nima sila mi pui chu an hlawa mi zong zong in Johana chu zol nei tak taka an ruat hlom si a ti chuan Isua an changa kan shelo an ti a tin Isuan an hnena keipo in tu thu in nge heng thil hi ka ti ka shil bik lawang chu ati a chanchin tha marka ziak bung som pani tin tekhin thu in an hnena a soita a tu in emo grep huana siama palina hung vela grep suana tur khur alaya insang asa a lo en kol tu ta hnena tho hlo turin a pe a ramdanga akalta a tin alo hun chuan huana ra chu achan ai lo en kol tu ta hnen ata la turin lo en kol tu ta hnena chuan boy pakhat atira tin chu mi chu an lo mana an vela kudruakin an kaltir le ta a tin boy dang an hnena atir le a chu po chu lungin an denga alua an lo tipema za thlak takin an lo soisa a tin boy dang atir le peka sumi chu an lo ti hluma boy dang tam takpo then khat an vela then khat an lo ti hluma tin pakhat fapadu tak ala neya ka fapa hi chu an za ang ti in ani chu an hnung bera an hnena atira nima sila chung lo en kol tu te chuan he mi hi rawlwa tu tur ani I that ang ukhai ti chuan a rawlwa tur hi kan ta ani mayang an ti a ti chuan ani chu an lo mana an ti hluma grep huana ta chu an the chuak ta a chu ti chuan huan nei tu pa chuan engtin nge aron ti ang lo en kol tu te chu aron ti boral anga huan chu midang te a pe ang he pathian le ka thu hi in chiar lom ni in se tu te lung du lo kha chu ngei chu akila lung tangkai ber alo ni ta chu lalpa ti ani a kan mit muwa amak ani ti hi ati a tin ama chu man an tumta a nima sila mi pui chu an hlawa chu te khin thu chu an ma ni demin a soiti an thesi a ti chuan ama chu an kalsana an kalbota a tin atu soya man turin farisai tele heroda polami tu te emo a hnena an tira ti chuan an ni chu an lo thlen chuan a hnena zirtir tu midik tak ini a poisak chuan tu ma inei lo ti kan hria tu ma thleibik lovin ti tak zetin pathian kong thu izirtir thin ani kaisara hnena thia chaw hi a thiang nge thiang lo kan pe ang nge pelawang an ti a ani ero chuan an vervek zia chu hria in an hnena enga nge mi fia duli mi hanla kula kalau enange ati a tin an ron la a tin ani chuan an hnena hei hi tu lemle tu hming nge ni ati a tin ani chuan kaisara an ti a tin Isuan an hnena kaisara thil te chu kaisara hnena pe ula pathian thil te chu pathian hnena pe te che u ati a ti chuan mak an tin sa em a tin sadukai ho thole na omlo ti te chu a hnena an lo kala a hnena zirtir tu mausian tu po a unau pa in fanei lovin anu pui thi san sela a unau pa chuan anu pui chu a ro chungin
a unaw pa tan chi a thla sak tur ani tiin min zia sak ani ole salsari an oma a upa berin nupui anaya chi thla lovin athia tichuan a pahnih na chuan a ro chunga chi thla lovin athile boka a pathum na chuan chutiang bokin tichuan salsari te chu chi reng reng thla lovin an thi zela anu hnung bera meithia po chu athita a thole huna chuan atu bera nupui nge niang an pasari chuan nupuya an nei theuh sia tiin an zot a isuan an hena hemi awang hian ani lom ni in ngei sual thin pathian le khathu le pathian thil ti theina in hriat lo awang hian mithi zinga ta an thole in nupui pasal an in nei don to lova wana vantir kaute ang an ni don to zok ani tin mithi te kai thoa an om tur thu chu mausia le khabua nimbuk thuwa khan pathianin kei abrahama pathian isaka pathian zokopa pathian kani tia abiak zia kha inchiar lovem ni ani chu mithi pathian ani lova minung pathian ani zok in ngai sual na sahle ani atia tin lekhaziak tu te zinga mi pakhat alo kala anin hnial chu alo ngai thla a isuan an ni ho chu thatakin achang ti a hria a anhena thupek zong zonga enghinge ropui ber ti in azota isuan aro pui ber chu hei hi ani Israel ho tu u ngai te u lalpa kan pathian chu lalpa pakhat chau ania lalpa I pathian chu I thinlung zong zongin I tharau zong zongin I rilru zong zongin I chakna zong zongin I hmangai tur ani ti hi adot tu chu hei hi ani nangma in hmangai angin I veng te po I hmangai tur ani ti hi heng aya thupek ro pui zok reng reng hi a omlo ti in a changa tin lekhaziak tu chuan a hnena ani take zirtir tu ama chu pakhat chau ani a ama lo chu tu ma dang an omlova ama chu thinlung zong zonga hriat na zong zonga chakna zong zonga hmangaya mani in hmangai anga vengte hmangai hi pum hal thil pek le in thoina zong zong ain a thazok em ti hi isoi dik zet mei atia tin fing takin a chang ti isuan a hriatin a hnena chuan pathian ram I thlat love atia chumi china chuan tuman thu reng reng an zot ngam talova tin isuan pathian biak ina chuan a zirtir lain an ma ni abia a Krista chu Davida fapa ani ti lekhaziak tu ten engtizia soi thin nge an ni Davida nge in tharau thiang hlimin lalpa chuan ka lalpa hnena email mate ikengha chana kasiam ma lo zong kading lama thuro ati a Davida nge chuan ani chu lalpa atisia khoya nge afapa aniang ati a tin vantlang ho chuan lom takin athu an ngai thla a tin azirtir na a chuan lekhaziak tu telaka fim khur ro anni chuan korfual ha a len an du thina dor hmuna chebei buk te inkhom na ina thut pha thaberte ruai the na a mun thaberte an ngiat thina mei thai sum an eya tlang bum nan rei tak an tong tai thin chung ho chuan thiam lo an changna sale zualang atia tin tholom bom zona chuan a thua tholom boma mipui ho tangka thlak dan chu a ena mi ho satam takin tam tak tak an thlaka tin mei thai re theite alo kala dar tangka dere pahni a thlaka chu poisa pakhat pu ani tin isua chuan a zirtir te chu a kawa an hnena ti tak me vin ka hril a chu tholom boma thak tu zong zong ai hian he mei thai re theite hian a thak tam zawk heng zong zong hian an nei liama mi an thak ani ro hi chuan
a duh lai tak a neih chhun tak a in tun nun na tur zawng zawng chu a chhak vek ani a ti a.